le hei channel awangin rin na lom te pawh tam tak ka thlau thlak phah a poithina amara chu ka thinlung chung thinlung lam en tu tiang main thinlung chung ril pathian hi anung rong ani ti kha sei du a chuan hei ka channel a enge thil dang dang khovelam thil kan content na sa tungtuma chuan pathian fakna thla kan sa zai venge leifing nun hi ka don thina katuan ram moi pan na in supai te an eng a thon thi lei so ma kawan in khapui khi kangai zo thin Tina fa te an tol len in thol ram ta thuan ka le sin ka so thai ve khovela pathan nu kha asak hing moi po kha adang so ta sắc muôn hoa hiền lâu tì và in khắp bụi khi ai rồi thuyền khi nó pha tên con lên in khó lòng ta chuồn cái lên xin cái gió xa râu ren ni oh no tang ha zelen se chi na fa ten ni so ma e dia kan hum le si ka ban hin khupui khi ka ai yo thi Tina fa te an tol len in thol ram ta chuan ka le sin ka hau thai an thei to ka lalpan mal som ro se aro pui na lalpan chang ro ni sing hi nge visual big te mi thabik te tura ngày nay hi rốt thì na amar chu ani na te po chu ting te po chu te po chu lo na lai te po mga amar chu abera chu an nge mihring chu sual sa piang ve kan ni a kan khria chu ven pian thar hi ngai ni pian thar na tak tak thleng lova ko ran polin mana wanga piang tharai ngai te hi om ve thea hei thil pakhat kan sei du chu experiment a savom hi nge hei sakai kan ti te hi an sual bi na hrim hrim ani lo mi hring se ten man hi nge ramsa an mani ramsa pui ten se te hi an sual bi wang hrim hrim lam ni lo hian nge an zia an pian pui pathian ni na leilung pian tira tanga alo duan sa mi hring zia tur mi tin an zia tura nge ran sa te po an zia tura ram sa te po nge khovel thil ken an hrim hrim chu nge mi hring a chuan nge abik teng pian thar te oma hring tan chuan chu anga nge ngai ani ti agan sei du a pian thar te chu ani lo chuan mi hring hi nge kan mi hring na ringot hi chu nge atok lo em a
kan musin na ringo ten chuan nghe mi thapam kim te kan han ti chu varam kai na khop ni thei kha ani lo shim shim tu ben pian thar te lo bo se kan pathin ti tu ngai re nga chuan thil pakhat kan soi lenga kanan mihring safam chuan mi a se thin te sakipon mi a se thin an mani ram sa pui a se thin te chu an sual wang khani lo an zia khani wen tiang deuh khan mihring zia yo ma chu pathian atanga danglam ngai ni polan danglam ma ti akha mihring hian kan ngai veka chu anan soi duwa ni chu kan mihring nei chu su le ma adu am si a chu ven nge piang thar pian thar na te po chu om pha re ani ti kha anan sui ni se ni lo chuan nge ke mani du dan le ngai da na sa khua kan bela pol kan bel ringot te hian chuan ami ni nei min thlen zo lo vong ti kha kan soi le ni se channel ni tam to min subscribe to kan lo min subscribe bel to khon min subscribe share to rin an til tik na like to comment te min pe sa tur gan til tak mak mo zuni savom te hi mihring se te man te hi an sual wang an ni lawa mihring pian so pui a zia ve ni a sual lo kha ai thelo sim thil sur ka ti po in thelo han tingut mai om but mai te hi sual wang ani san do ti kha kan se do a zia ve ni kan se do ni wan tiang kha ti dang la mangai ni om na ngai mihring ai chon ti dang lam siam dang lam te hi angai ni ti kan se do